ole inzara 50k kan lo tling ve ta reng maya alom nan kan ron lan thuai bei sei la awa thim ve in ti mai thea karen kan nei lawa achan chu atlin vele kan ron pos ani kan ron soi ani kan ron hril cheu ni chu kan lom lutuka nakin na arei lutuk chuan awa tam le to ve in ron ti kha kan han hlau dewa awa tam le to ve ti mai in ron pos vat kan du ni chuwang chuan kan ron ti ani chu ba ka 100k tling turin in support na kan mamoa eng kima tang rual leila 100k kan tlin po kan han be se ni chu eng po ni se kan ron lan thuai eng be se ila kan lom em ani in chuwa hian lom thui kan han soi thiam lo khopa tuna hian karen om lowa athim pheka amaro chu nakin loka alo in belle takin wa tam le to si ve in ti kan hlo wangin chople chilin kan han ti roi ani hi zan po rei deuh to eng po ni se nia kan lom khop mai kan lom ani ti kha kan han soi ni chu